chibai le vekule ole voin hi August ni somni paruk kumsang ni somni panga thole ni ania ti chuan hei khi te tinu fa po pathian hruaina changin a hrisel na than changzel nia kan ngaya amai ro chu hei an pu kan thian pa kan u ni bok urua ta hianin zanin tlai khan kan hanin bia a khi te fa pa te a hi amit lama har sat na atok lo maya chungte wang chuanin naktuk August ni som pasari hianin damdo in veti a pan pui te kha ngai hialani ole ti chuan khi te te nu fa channel hi hei en tu kan tam thin ngai to in subscribe lam hi ana chang kan shelo deuh thin ni in kan thria e subscriber hi hei singkhat sang sari an chuang to a sing ni an tling chho ve trepa po ni sela thanem han ngai pui tai la subscribe lo te khanin subscribe theu tur khanin kangen sakle choni ti chuan hei description a hianin kan video chung changa thuron min pedu tan phone number atia ron da choka whatsapp ta te call mangte in abiak thei thu aron soya ta chuan a du saktu ten khi te tinu fa en call na turin enge ama hi thuron an pe thina maro chu urwa ta hianin a in tharunga khatiang anga mi te han ti boile ze la kha an ma ni hi aron vul lama hianin hei tiang hian an ei zon na nia an hau tak em ani ti me kara chuan mi te han ti boi zonga khatiang anga gp number handa chua a tongkam than zui ngal watakha a ria rei takati du lawani amai ro chu hetianga pate ana amit lama te har satna ron to chhota ka chuanin veti doctor te hial kha panpui alo ngai ta a anat na hi serious ang reng riawa chuwang chuan mit pual antia chumia tang chuanin adil theina chance te po kha asang viu ni turani khangte wang khan a ron da chok ro khai kan lo pui veang che an ron ti lom loma ti khan in thlahung takin aron da chok ta khania ti chuanin hei tran pui na pe te po kha an nual to in ka ria alomom tak zeta kan beng war tlanga kan theite ani chuanin kan nei rem chan ang tok atam lu om lawa tem lu om lo hemi khi te te nu fa en call na tur hi hei a gp number ron da hianin ta hianin lo peta lomila kan rem chan ang tok kha thadon hle en ka ria tam tak chuanin pek du si te pon kan rem chang lawang khatiang chung chung kha chu angai lawa ma ro chu tran pui ve rim du si ma ro chu pek ngai na hri si lo te ta na khan aral khata tang pon hetiang hianin ati zung thei to wang khan kan ron da chua sakle ani ruwa ta sai lo ti khanin gp ya khan omanga ti chuan hei hemi number a hian englai poina thon the ani ti chuan naktuk ni lai ni August ni som paruka hianin na thial lam panin pate hi hruai thadona anat dan tele ankal nakong te tin an enkol dan khulaya treatment engtin ngen lo ti khang zong te po kha video winaron da chok le tura ngai taila ei pate hi ti hian tluang takin aron piang chok kha nia an lom te to te lul nen amaro chu mitlama hian tiang hian har sat na haron tok tatlat maya doctor te khanin serious riawani kha tiang kha chu ti khan thuron an lo pe a an mani en kol nan hian hei anu ringot po hi kar khata samtroka ei hi cheng sang chung mandai ania chu tiang vel chu ni bong nu te in thin lai phei kha chuanin poisa kha asang kha kar lawa aliam deuh zung mai ni maro chu bong nu te kha nu hi chuanin tiang khanin an thla ta kha nia chu tiang khop chuanin hei eilin lama hian an hau tak ve a chan chu ram hnuaya tun laia chuanin ramsa te han tlan tur
si tuite mo tin nge thlai ra thing ra ang chi khatiang te po kha alo wang tatil tela ram alo cherewa khang te ni wang khanin an ei tur te po hi ni ram hnuai hianin a van chho tak deuh wang khanin mi hringina tho chhuah puya ngai ven puya khatianga chawm kha an ngai em maya chu chuanin purua tate nu pa po hi ati buai khop maya vokte arte tiang khanin an lo vul bok nen ma se pathianin tiang hian an kuta ada chu hreranin enge an rilru hi a tha ka tia mangai na an nga ram ran sa te nung cha te hi an lai na ta an chunga hian ngil nei em mai ni chung te po chu heng mi hring ne na cheng dun ngai lo te po hianin an hria ani mangai tu mit mo mangai tu thin lunga chu an mu mai lo tlat ani chowang chuan a bula hian ngam patakin tiang hian an nu pa bula hianin an ron seilian ta kha ni po ni sela khi te nu fa hianin na dam na tha an lo chana alo in thla pung zel tur te po khanin nge du sakna kan han hlana tin pate pon en kolanga treatment ten langa tha chole tura te po ngai ta ila tong trai pui te po kha sual lo tura te po ka ngaya alai na tom reu riau moya po ni sela hei pate lo pian dan te le khang ang tin nge ni anu khanin aron piang chuak kha an enkol ve ti te khang te po kha video in an la tam tak chon in ka lo mu to in ka ringa impo ni sela hei tuna hianin puruatan aron soi fi na tele video wan lak te chu han en haule tai la thange ka in thla rung viawa ma ro chu hetianga kan ron pui ve na chan hi thian te u ten lo ni ve na tam takina kan la hmulawa kan la rial lo ta ka ti in tiang hianin dar zaw zok thei be sein kan ron phau chua sak vele thina ni tuna ilo thlirang khir tu te kan subscriber te le khi te nu fa piang min lom pui tu te hei kan pa te hian amit lama harsat na to tlat maya apian tir khan hemi kil zuma hian amit hitawa amit abeng lampang nung lama hian thisen hitle matlinga are le mayang chu ka te ti hian hei zual kai lama pan tlat mai ni hei amit thalam chi te khona nia pate hei amit chelam chu ti hian apual tat maya khuwa hi mulovin ka sia zana to sai ta ka chun po hian amit thalam hi chu sen ham maya ade ham maya lam hi chu ade che chau hi nia chu wangin doctor vo in nia kan rona doctor chonin ron kalpuila injection dam mai chi ang to lo rewa chu wangin kan jiwa drip manga enkol thisen cho khai anga enkol chi ang riau mai ati thu khamin thu rona naktu ka hian ha thela ron chukpuila tia na thela ma hen naktu ka dam do in kai pui hi katum dewani ti akha kan channel lo share shin tu te kan chan chin kan ron report ama hi chu han har lo le tiang hena om lo wa an ala no sia anun na te hena tur palanga pun zelanga ti hlau na kha kan nei deuh hleka tin tur em lo ma se mit khing de la dam chung huna han mang tur ringo ta po kha kan ngai ngam lo ni chu wangin ti dam the ni tak mela tin nak tu ga dam do in pan kan tum ti kha min share shin tu te an ni piang dam taka
en kol pui ting chho tura du sak ma min hlan tu te kha kan chan chin kan ron hril chu ni ti chuan kan kal ta ni chuan nak tu ka kan kal lai le dam do ya ain en kol lai video te ron ta le kan tum don nia ka ti song khani mai ro se kể từ gần mà đi sang ôi kể thế bà thầy lúc tục á kể bà lên nha kể bà cái đẹp lắm mộ căn channel mình lâu ngày hụt sạc thìn tu te mình lâu en sạc tu te chung à căn lom tắc mấy mới vào video hộ nom tắc tắc còn đã chuyên dùng căn tung đo này đi khan anh nào tên này like video in căn còn chuyên dùng đo này đi khi tên hay nó sang mê cả tụi này hiện đâu té sang mê cả sang dễ rồi lên iPhone khá là về rồi mọi sao cũng rượu rồi nấu hi ol vắc đòn rồi kita tùy bom hay chỗ kẹt tỏ anh thì về khóc này kita trái bên hành này rõ khay mong làm sao một thể rất lâu mẹ sao rồi chuột tỏ kẻ chứ chuột tỏ này mà rõ kẻ chứ rồi lor vào mày kita chuột ta đã chuột dấu đầu đeo lâu để sao bắt xe lù rồi anh mình sao đến cái phía ole hay rồi sám chun lọ chun tệ kita ale sao sao ta sao nó chun khéo tệ số lần khi là lối này sao rồi lên về ắt với nấu tệ chứ sao anh đủ ấm tắc em sao thế nó chuộc dấu chị là va xe thật takin hay này về lâu mấy chuộc dấu ta thì hiện ăn lòng trà lầu rất mấy cái độ em
งแม่ละสิ่งสักแม่กันนี่เออถ้าแต่อินเฮรันนี่เราไม่อะพัทยาจาระหลอมทอมขรันนี่รอทอมขรันนี่รอAnu le pa ni ganda se lawa. คิดเตอาสามในnấu té này chuyện nàyนี่จานพอข้ามุตุยต่อแล้วว่าที่เราบอกให้อินไปแล้วว่า Kite in nấu té này à. khi thế nấu té này ta hay vậy nè Ganda se lawa. đâm tắc mấy nấu té hành này thì cần man lõm tắc em Kan na yure nga sa zu vel en harlu to. anh nu nghe bà cần nó sẽ thấy rồi đâu nè anh khỏi bùi vắt khạ Oh pakhat. ale Ya tu kalau sil. vậy ini khát na anh này phải chắc khóc mày pate mua đó này mi bùi bùi lại mua về lại chiêu mày pate à nè vậy ini khát ni aman về na ni pate à kan ti do na pate kan da đây mua chung in nửa té nhìn bé nị hết như ngoài na tha ra về nị lim rắc mấy cái cái làm như nga anh ấy như nga bộ hiện tan chắc to tất cả này thịt rắc thì tao
pate Bukan ulah het ahian